Awle, thlirtu leh ngaithlatute in zavaiin chibai vek ule. Vawiin hi September ni hnih kum sanghnih 24 thawhtan ni a ni a, thuthar tawite thlirin in ngaithla teh ang. Sairang Police te chuan tlangval te a rawng taka thattu a rinhlelh JH Rokunga te pafa chu an man. August ni 23 kum 2024 zirtawp ni ah khan Sairang Dinthara Huamchin ram, Thlangtlak ram, Huanlo ram enkawltu Jharkhand lam mi, Hemrona tlangvaltea tia hriat thin chu rawng tak maia thah niin a thlamah hian a ruang hmuh a ni a, rang takin Sairang Police lamte hriattir an ni a. Sairang Police lamte hian tualthattua rinhlelh te hi an nei avangin theihtawp chhuain chhui zui hna an thawk ta a ni. Heng tualthattu nia rinhlelh te hi Samse te pafa tia hriat mai thin an ni a. Amaherawh chu Police lam te hian an awmna chin an hriat mai thei tak loh avangin Mizoram chhung leh pawna miten theihtawp chua lo ngaihvenpui turin ngenna an siam ta hial a nih kha. Tichuan nimin September ni khat kum 2024 Pathianni tlai lam Darnga velah khan Aizawl Rangva mual chung kawng chhak lam Chawlhmun ram chin thlam chhungah hian an va man tak thu report chuan a tarlang a ni. Heng tualthattua rinhlelh Sairang Police ten an man tak te hi Pu JH Rokunga kum 60 vel leh JH Vanlalhriatpuia kum 20 mi vel te hi Sairang Police te hian ringhlelin theihtawp chhuahin an zawng a nih kha. Hetih mek lai hian an ni pafa hianin chawlhmun lama thlamah hian mi awmsa te an va fin tih Rangva Mual khawtlang hruaitute chuan an lo hria a, Police lam te hi an hrilh hre zui ta a ni. Hetah hian Rangva Mual khawtlang hruaitute pawh an fak awm hle mai a, mahnia va man tuma che chhuak mai lovin Police lam an hriattir hi an fak awm hlein kan hria a ni. Hetih mek lai hian mi thenkhat lo hre rute pawhin Sairang Police hi an lo hriattir hman tawh niin tarlan a ni bawk. Anni tanpui tur hian Vaivakawn Police lam pawh an kal tel ve bawk a ni. Tarlan tak angin an manna thlam hi Aizawl Rangva mual ram chin chung deuh hret kawng chhak lampang chawlhmun ram chin thlam chhungah a ni a. He thlam awmna hi tlangbawk lampang deuh hlek niin a zalenin a thengthaw nuam hle niin report chuan a sawi bawk. Tichuan Sairang Police te hian nimin September ni khat kum 2024 Pathianni tlai lam Darnga velah khan an ni pafa Samse te pafa tia hriat lar thin hi an man ta a ni. Awle, hetianga tualthattua rinhlelh te kan police chhuan awm tak tak ten an man ta hi a lawmawm hle mai a, tichuanin tualthattu an lo ni tak tak a nih phei chuan an phu tawk ang tak hremna hi pe mawlh se tih hi kan duh dan a ni e. Khalai kha kan belh lawk ni se tichuan Branch uaime lam pawh an fak awm hle mai a, mahnia lo bawh buan buan a, hming that lak tum hauh lova police te zawn lai an ni tih hria a, Police te an han hriattir kauh mai te hi an fakawm hlein kan hre ve bawk a, lai hi tarlan lo chiah kan ngaih lo vangin kan sawi lang ve hrim hrim a ni e. Awle tunah chuan he video tawi te hi kan thlir lawk ang a, tichuanin sawi zui te pawh kan tum dawn nia. He channel hi ka thianpa youtube channel a mi ka rawn lak chhuah chhawn a ni a, tichuanin a video te a chhiar te tawi te kan ngaithla ang a, tichuan sawi zui kan tum dawn nia. Awle kha kha a video chu a ni a, khami a video a thu leh hla a kimchang a awmzia kha han heti laia a rawn dah hi han chhiar thuak thuak ta ila. Hemi a rawn ziah ang ang hian chhiar ta ila. Vawiin zar kawta ka kal chu kan location lamah petrol an neih hrih loh avangin petrol pump pakhatah petrol ka thun a. Vawiin a tih hi nimin lampang a a rawn post a nih hmel a, tichuanin group pakhatah hianin an rawn chhuan chauh a nih hmel a hei. Darli leh minute sawm PM a rawn tia nimin tlai kha a nih hmel a ni. Petrol pump a tam tawh avangin helai pump hi petrol thunin kum sawm vel ka kal tawh lo. Pump a kan intar lai chuan kan lehlam leng chu an ri deuh hak a, petrol thuntupa leh scooty neitupa chu an lo inhnial niin petrol thuntupa chuan ka thun dawn lo a ti a, Biakliana pump ah va thun mai rawh a ti a, scooty neitupa chuan ka thun lo ang tah hian ka thun dawn a ti ve leh a. Tichuan petrol thuntupa chuan helaiah hian thu pakhat mai nei lo, ka thun lo ang a ti leh a. Scooty neitupa chuan ka scooty thun hun a nia, min delay reng a nih kha, thun rawh u, ka kal lo vang a ti leh a. Petrol thuntu pakhat zawk chuan hre rawh u tiin ring deuh thakin Nghak peih lo chuan hetah in thun a ngai lo, Biaka petrol pump ah in thun thei aw, a ti a, customer te chu kan ngawi thap a, tichuan tha tak chuan an inthun sak leh mai a, thil dangah an lo inhnial leh nge chu ka hre lo. Scooty tlan phei chu lo ding teh tiin a va au ding leh a, scooty phurh hmeichhia khianin lo hauin zah pawhin zakna nge in ai upa a nia, enge i rawn tih buai ziah tiin a lo hmachhawn a, kei pawh ka va phei a, thianpa enge in thu leh hla ni tiin scooty khaltu chu ka va zawt a, min thunsak min thunsak lawk duh lova hmanhmawh ve ula ka tih kha an thin a rim a a lo ti a, scooty chu a tlan chhuak leh mai a. Chu pa bawk chuan, Ding teh, ding teh, a va ti leh a. Petrol thuntu pakhat pawh chu a va phei tel ve a. Hmeichhia bawk chuan a lo hmachhawn leh a, video a kan hmu ang khan. Tichuanin petrol thuntu staff te kha naupang te an la ni si a. Khatianga public ah leh nghal buaina an cho lutuk mai kha mak ka ti hle mai. Scooty neitupa kha lo pawr let vaih se, an pahnih khan an sual rawn nghal dawn tih a chiang reng mai. Kha vang khan ngawih a chu niin ka hria. Mahse, a rilru chu a na ve khawp ang. Ai naupangin insualpui cho hmel zeta an melh rum vel kha chu kut inthlak vaih sela chuan petrol thun tumtute kha scooty neitu lamah khan an an tang thup ka ring. Khati zat puitling intlar kan awm a, intipa zeta an va pan vel te kha a zahpuiawm khawp mai. An pute khan zilhau se a tha khawp ang. Mipui rawngbawltu an nihna an inhre hlawl lo. An thu leh hla kha han in sual bur burna tham a nih pawn ka hre lo. Haw pah chuan ka ngaihtuah neuh neuh a, kan ram pawh hi vairam nen a va inang tawh em? Ai upa zahna chang te hi kan va han hre tawh lo tak em? Vawiini angah pawh khan tumah lo theltu leh lo tawng chhuaktu kha pakhat mah kan awm lo. Keimah tiam khan kan ngawi thap mai a. Awle, a mak thin hle mai a, kan ram chhungah hetiang thil a thleng fo mai hi a zia lo, a pawi kan ti hle mai a. Nimin piah deuh lawkah khan phone call ka dawng a, chutah chuanin hmeichhia pakhat addict tlangval mi paliin an sawisak rawn chungchang min rawn hrilh a, chu chu report turin min rawn ti a, amaherawh chu kan rawn be leh ang che an tia hei tun thlengin an ngawih tak avangin report tur mumal tak kha kan hre ta chiah lo a ni a. Tin, nizan September Ni khat kum 2024 Pathianni zanah pawh khan Kolasib lamah naupang te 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 insual buai tiang khan man an nih chungchang te pawh media chuan kan lo hmu tawh hlawmin kan ring bawk a. Tin, tun hnai te tak takah khanin Aizawl khawpui chhungah helmet a han inchhut chawrh chawrh video rawn viral te pawh kan lo hmu tawhin a rinawm a ni. Eng pawh ni sela kan sawi duh chu kan ram chhungah engatinge Heti tak mai tharum thawhna hi a hluar a, a nasat tak tih hi Bengsika ngaihtuah tul a ni ta a. Engtin nge kan tih tawp ang tih pawh i theih tawp a kan ngaihtuah a tul tak zet zet a, mi tha te pawhin inkuangkuah san mai chi a ni ta hauh lo mai. A chhan chu mi tha te pawhin misual te zar hi kan zo thei a, thihna rapthlak tak hi kan chungah a thleng thei tih lai hi kan hriat a, kan do tlan a tul ta tak zet niin kan hria a ni. Kan ramah hian ni e kan hre fo mai a, naupang te te, rawl thar rual te ah mi an hmachhawn a, tah chuan an ni aia chak lo zawk emaw, tlem zawk emaw nia an hriat chuan sual rawn te, tharum thawh te, khatiang an hreh lohna, an chetzia te video te kan lo hmu ta fo mai a ni a, a zahthlak a pawi thin tak meuh meuh a ni. Hetah hian video a an rawn chhiar a sawi tak ang khan tiang a lo thlen ni khualah hian kan thlir thup a, buaina va inrawlh hi kan duh lo nge ni? An kara ban va phar pawh hi kan hria a, khawtlang hruaitute emaw kan police lam te chauh ti turah hian kan ngai ta ni te pawh hian a lang a, hei hi a zia lo a pawi khawp mai. Buaina a lo thlen hian a rang thei ang berin buaina ti dai tura remna palai hna tho hi kan tih turah i ngai thar leh ila tih hi kan sawi duh hle mai a. Hetiang kan tih loh fo avang hianin tharum thawhna a lo chhuak a, tum loh lovin An tum lawk leh an duan lawk ni miah loin thihna rapthlak tak te pawh a lo thleng thin. Tah chuan thihna a lo thlen meuh chuan nasa takin kan dem a, hrem ni rawh se tiin kan puak chhuak a, kan au vauh vak. A tha e. Chutih lai chuan chung thihna rapthlak leh thisen inchhuahna tenawm tak tak a thlen hma ban phara remna palai hna kan thawh theih reng laia kan inrawlh duh lo thin erawh hi chu kan inenfiah fo a tulin ka hria a. Heng thihna te Chhiatna rapthlak a thlen hma hian kan tih tur hi hriain tah hianin huaisen takin i zuang lut ngam thin ang u kan ti ni. Eng pawh ni sela tunlai khawvelah chuanin thang leh thar zawk te rawl thar kan tih te hian rual u zawk te ai upa te zahna chang an hre ta hauh lo mai tih hi tuin kan hnawl theiin a rinawm lo va. Zah tak tak te mi fel tak tak te an tam em em lai hian misual ai upa zahna chang pawh hre hauh lo. Tharum thawh hnan duh mai mihring hi tlem te ni mah sela, an thawm thang ri hi a nat em avangin Zoram he boruak hian a la. Chuvang chuan thangthar te an zavai mai hian rual u zawk te zah pah nachang pawh hre lo tih hian kan hru lo thei lo thin a ni a, heti lai hi a pawi hle mai. Thang leh thar zawk te, naupang zawk te pawhin hetiang tharum thawh ching te hi kan huat ngam a tul ta hle in kan hria a ni. Chutih rual chuan ka rilrua lo awm chu kan sawi fo thin. Thang leh thar zawk te rawl thar rual te a huhovin an intel khawm a gang ang lek lek ten tah chuan rual u zawk te tin pawi sawi hlei lo te pawh kut an thlak a, tin a nih loh pawhin a pawl pawl a thian ho hoin kut an inthlak a an insual chanchin te kan hre fo mai a. Hei hian kan vantlang khawtlang nun a tihchhiat zia te, kan tual zal nun ngei ngei pawh pitar putar nunau tana a him loh zia te kan hria a, kan sawi fo mai a ni. Mitin hian sawi duh ni la sawi tur kan ngah ngawtin ka ring. Chutah tak chuan enge kan ti ang tih hi ka rilru a awm. Kan force, kan police te indaih lo zia hi kan hai hauh si lo. Yma hruaitute tana zan tin han duty a han round ngat ngat ngaihna lah a awm der bawk si lo. Chutah tak chuan kan ram tlu chhe mek te, kan ram buaina ina a chiah piah mek mek hnuaiah hianin rual u zawk te, pavalai rual te, Kan nu leh pa rual te, kum 30 atanga kum 50 kum 60 inkar te kan inhlawm a tul ta tak zet zet in ka hria a. Keini hi kan inhlawm muk a, ram leh hnam thatna tur atana huai taka ke kan pen a tul ta in ka hria. Kan thang leh thar ten an duh duh in an tih theih ang ang an ti a, an. Tih chak apiang chu ti thei ta emaw intiin dan leh hrai, dan leh dun, pawisakna nei loin lai tual an len lai hian keini hian zirtirna tha leh dik kan lo pek a tul. A nihna chuan a huhovin an lo kal a, pali panga lai an lo ni a, tah chuan mimal pakhat chauh tana lo hauh ngam chi a ni lo. Lo hau ringawt ila kut inthlak insual an peih ar mai a, tah chuan a huho a lo nih phei chuan thihna a lo hnai em em thin a nih avang hian rual u zawk te pavalai rual te kan in tel khawm that leh kan in huho that a tul a, chutah chuan siam thatna hna thawk tur hian huai taka ke kan pen a tul a, kan thang leh thar a naupang te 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 huang tau tak tak te hi zirtirna kan pek a tulin ka hria. A nihna chuan ram leh hnam thlamuanna, ralmuanna duhtute pawh hi kan intel khawm ve a tul tak zet ta in ka hria. Heng mi huang tau tak tak te hi a tul a nih chuanin talhfiak te pawh an hnung zangah han khilai sak te pawh hi a tul chang a awm niin kan hria a. Chung chu a ni ta lo a nih pawn kan thuneitute hnenah thlen zat zat hi a tul ta in ka hria. Kan NGO hruaituten an daih reng lo. Hei zep rual a ni lovang, an tlin reng bik lo va ni, mihring tho an ni. Kan force ten an an indaih bawk si lo, chu chu kan dinhmun a nih avangin. Tunah hian kan thang leh thar ten kan ram zalenna te, a nawmna te, zanah pawh hlauh tur, ṭitna tur pawh awm lova, nunau pitar putar lai tual an lenna ṭhin boruak kha a bik takin Aizawl khawpui leh kan khawpui lian deuh deuhah chuanin a reh tial tial a, zan lam boruak chu a ral ṭi tan Tan tlat a nih hi. Chuvang chuanin kan ram hi ti ralmuang leh tur chuan kan zavai kan thawh leh kan tan tan a tul a, sawi mai a tawk ta lova, Hamlet-a'n chet a hun ta a ti ang deuh hlek a, kan chet chhuah hi a tul tain ka hria a, i rah chin apiang i ram a ni ang an ti ang deuh hlek khanin ram nuam, ram tha, ram ralmuang siam leh tur hi chuan kan chet a tul a, kan rah chin hi kan ramah kan siam a tul ta tak zet niin kan hria a, heti lai hi kan belh ve leh ta luam mai ni e. Awle Rumlian YouTube channel min thil sak a, in zavai chungah kan lawm e.